ngai thatu te le clear tu te song song in sapa in chibai le bek ole tun chum kan video a chuan me che pakhat bodan maktak chanchin ania ma se he me che bodan hi amakin omzia anei puin alang lim lo akar te po anin bula in pak ringin athil engkim mai chu awm na tur hmuna om thlip thlip boka heta thil pa ngai lo om chun chu anin hnung lama thil engi molo dar noi chu ani maya ama iro chu chu ta po chuan investigation ne chun chom hal ni ma se chana an do le an be se ang chu an hutalawa he bang hian achung ga chu shil hai taka siamin zona tam tak an nei phang nge ani sang ni som pariat me tha ania Sacramento veng bor vela meichia som ni pakwa opa abo tho chu report ania he meichia hi nurse ni in aming chu naya rahajan ni in abo na mun po hi mun ral mong tak mai zan lama program om be zeu zeu ti lawa chuan are the mi ma chumini chuan nai pasal atra ra tlailam thok chu ron bangin in a thlen chuan thil dik lo omin a hre ta ngala anin hnu lam ge chu lo in hongin khi tho awan chuan a cheya ni danga chuan naya hian an living room a light lian ber chu opin an lem te ho chu awn tlang puya nima sila chumini chuan maktak mai hian an light lian ber chu lo in on bu in akarla awm na pa ngaya a in pak that hle ba ka anin chu a chho san om po hian alang lawa chudi rwal chuan anin chunglan dan chu apa ngai be wal chuan amak deuh reu thung naya hen bek chu man mo lo taka da ti sha takhian choi do kana alo om ba ka thing puino chan ve vel chia la in chu lo omin abula a phone chu a om boka ani tin hun man dan anga a om lai ti khailak ti sha takhian anin chung chu alo om ani ber in a phe kok po chu reka lo om ma se pakhat che lo omin akhing le lam ero chu abo thung chu mai ni lovin chabi motor chu awm bok heklawa nima sila anina chuan ongka emo tala ti chiat na hnu ma motor engma omlo ruk rulu na emo in ti luina hnu ma omin alang lawa hei wang tak hian police tam chuan naya chu engimo awangin a chuak zokanga alet le ngal me chu an ring hle ani heti la hian an chen oma mi che pakhat chuan chotno lama naya chu a thil lei ho kara tanga anin lam apan puilai a hmu thu alo seve meka heta tanga alandan hi chuan naya chu a thil ti tur ati zo hnuwa an ina chuan a let le nge ni in alang ta a ma se an in alu hnuwa thil thleng ero chu toma in an hrisui da lem lo chumi ni wang chuan police sampo chuan an in le a chebel zong zong chu oluk takin an dap kwal ta a an case chu a serious chhotan ta tlat mai a chan chu an in hnung lama kongte takte bula chuan thil eng emo hi lo dar noin naya hospital id chu na kara thoru kani ba ka chuta tanga hlawak lawa chuan thi cheto chu mo chwa ani boka chu thil chu a hnu loka naya ta ani ti hria chwa an nge chu mai ni lovin ko panglai taka hian phe kho king kha cha chu mo chwa ani boka tin chung lai vela leitela chu tu emot loin thanglam lui kora an hnu thak hnu ang mai hian a pe hun nge a chuta an thil mo chwa chuan case chu mi pakhat bo satlia mai case ani lo ni ti chu alam tir changin thil lo om le ra thlak tak in phum ronge ni hian an sia chumi ni wan chuan zon be pui chu ngorle swalin an ran ne tasra chara chuta chuan flashlight te jon te le thermal camera mang te chuan an chebel te chu uluk takin an enkwal zela eti lai me khian nai bo na a ron in pum pek mi tam tak lo omin an ni ho chuan player se an siam ba ka an sim chuak ngal chara nima sila an nei lung chu a chain arwal rem lo bok ni chu chuan an na tho chu ati so lo le thunga chutiang chuan ni kwa zet an zon hnuwa po engti wal chu mo chwa an nei ta lo ani hei ba ka hian nai bo sana khan an chen om te po chuan thom dang lam hriat engma an nei lem lawa auri emo in sol thomai ma po chu hriat tur om lo camera footage tangin an na thona pui thei tur thel tangkai mo chha tur la chu om la mai ba ka an chen om de cctv chuan abo na hmun o malang lai hmun chu ala phamiu lawa chutiang te ani le zel tak sia chuan investigator te chuan nai phone chu an check ta ringota
nima sila chuta po chuan recent message le call hmu tur chu awm la mai ba ka a bank account chi vela po thil dang lam le dik lo hmu tur chu awm lo ba chutiang te alo ni le zel tak sia chuan investigation po chuan je lam chu panta deuh te bin police po chuan a thian ti le a hna thona te ani tin hun man dan te an en chuan non shom ti ngoi ngoi na tur le har satalian tham atok ni oma alan na pakhat ma chu an hutalawa in an hna tho pui te la chuan an hun ber po in thil dik lo a oma an sha lo ba kha pangai taka a hun a man tho an seitlat maya chumi ni ban chuan evidence momal tak om lovin case chu a zuiral tan ta der mai te chuan kumsang ni som pako kum top lama thunei tu te chuan thutlu wa siam har sa tak chu siam taringo tin chuta chuan a death certificate chu an ti chuak ta a hei hi a chan chu a chunga thil thleng tak chu shelo ma se he thil hian a chung te dananga thil an ti na tora a pui don ni in alanga nima sela an chana be se ang ero chu ani ho lo thung chuti lai mekin a pasal a ra ra po chu thiam chan tir ani ta boka a chan chu anu pui bola ya awm na mun chiang taka hriat ani bang kha ni a chuti rawal chuan anu pui chunga khan eng thil chiang nge thleng ti tak ngel po a hriat lo na chuan atina hle thung amai ro chu kumnga aliam ne me chuan thil makle an be sei lo thil chu a ron thleng do tatlat mai adra ra chu na thila bangin Colorado Spring lampanin akal me ka konga chuan chhun choi tura cholin chu a chol na hmuna a thil mu cha chuan a thong chang kher mai me che pakhat che keng chuan alam chu ron pan mekin chu me chelam dan chu adang lam deuh hleka samtoi rong buang cher lam ni in atak sa le melan dan atang chuan a chaw te po a hriat le boka te chuan a ra ra chuan alu chu her shetin a hmui bula a khaw bang te tak te le a mit ming ka chu a hmu to le a hriat nu ang ati ema bangin maktin hlir hian a khat ani bera a chan chu chu me chha chu kum khwa chan hen tura ai ngei to anu pui naya hi an em bang alo ni nima sela athil hmu te a ngai to chiana a hriat thiam ma chuan me che hnung lama tang chu mi pano pang ron chak lolin ani nel ti hriat tak hian mi pano pang chuan chu me che apron chu a ron khoya chuta me che po chuan rang tak hian a kut chu mi pano pang dara ngat ngalin no ina afa ben him tum tlat ang mai hian a chol ta hleu lewa in a hmaluka makte taka thlir reng tu ajar lampo chu hoi ei ravin mi pano pang chu me che chuan chokalama lu tir ngalin ani po chu a bibo ve ta ngala chu a che dan chu amak ema wang chuan ajar chuan han chui seta nima sila chui chiam chuan boina bak a thlen don lo ti le no pang ati chi ai don nia a hriat awangin countera chuan a top taringuta le chuan chu me chebe cha chuan nina rebel ti lo in billion an manager hna chuan a chanchin chu a so chui ta a nima sila manager la chuan a ho ma thu bakin a chang ho lo o le a thil sei dana tang po chuan rin hel nei om pu in alan lo ba ka me chia chu film khur le uluk takin anu na mangti alang chiang hle ani ma se adra ra chu ala be dong do bi khau lo parking lot ma chuan lo chang in me chia le mi pano pangte kalai chu a mule ta a nima sila anni te lai hmu to reng reng chu om ta tlat lo chumi ni wan chuan adra ra chuan me chia ne na anin hmu nu khan atum reng wangin a bi bo ni de chu a hri thiam ta ani le chuan atuk zinga adra ra chuan police officer nen chulai hmun chu an ma pan ne ta a ma se manager chuan me chia ina bana lekha a thelo chu lo enterian chu lekha chuan a ban ngal mai tur tho an je ba ka man mo ta ka se ani ti chu a hriat hle a chu mai ni labin ama biak po theina tur engma atar lang lo boka le chuan police sam chuan lekha chu langalin fingerprint chu an endik ta a nima sila adra chu fin fian mo mal tak te lo chuan anu pui bo ta nge ni ti lo nim ngeta lo soi dar mai lo turin an cha thung amai ro chu nai bola ya investigation a thalak then khate an enlet nu a chuan police lampo chuan chu me cha chu adra nu pui ani rinna an nei be tatlat maya in ni ni nuwa fingerprint result chu ron chak bokin chu me cha chu komnga kalta a boral to anga an puan zar ta
Adra nu pui nai nge ni ti chu mo chwa ani tatlat mai chumi ni wan chuan police tampo chuan rang takin chet an le ta ngala chuta an hmalak na kal chela chuan a thona hluya tanga a recent payment chu check chuan in chuta chuan puebloa motel tlaber be tak pakhat an check fu ta hlova chu vele police officer te chu chulai hmuna chuan wa thleng phei ngalin chulai an wa thlen chuan man mo takin alawin pekani ti an sha theiba ka kongkhar te chu alawin hong kho boka chumi hnu loka nai po chu zinbek inzip tluan lo chu lo kengin officer chu alo milker ba ka atira chuan a hlo ve deuh ni na langa nima sila anu deuh hleka chuan bi ru po chu atum boi du to bik lo ani po kha in mu ti ro ti in mi pano pang chungchang chu alo so ta ya chu mi pano pang himna chu angai pui mo hle ni na lang ti chuan zo na sang sang an zo hnuwa chuan nai po chuan komsang ni som pariata thil thleng dik tak chu aron sei chok ve ta ani chuta ain puan zel danin lai tak tak thleng na a tho chin lai chuan dam noi na thok technician pakhat Rama Patil nen chuan anin kongai tanta a atira chuan na chungchang che an choi china ma se a hnuwa chuan anin kom tam tel tel bok ni na chungchang pia thleng thleng chuan an choi chhoda zela eng hun lai hian nai chu a na thok a chawn sa thinin in lama la chuan lom a hlo lo reu nia a hiat mai pia lama a thian char thar chuan a thu soi te chu ngai thlak sak thinin ama che chuan a hrethiam ni hian a hria a te chuan hun kal zelin Rama chuan nai chu ngoi renga akal bo chuan anuna pressure tam tak chu akal san thei do ni in a shilta a nai po chuan kho a bo hlen atum lo thole un rei lo te chung a rel ro ti thobin nan chawa om bo tum ani tho chu a sei ve da buka ti chuan khami zana a bo zan khan an pahnia an ro man siam ang tak chuan an che zui ta ngala nai chuan a hospital beds le a chhichhia chu loi kor panna bul vela chuan da ngalin Rama Patelana alo ngan tak an share lo nan le beithut anga alan theina na an ti ania nai chuan achung chu hun rei lo te hnuwa biak pole mai chu ain jing dewa nima sila Sacramento an chwa sana tanga thlakhat po aral ma chuan arai ti ain re chok lia chu chuan thil engkim chu a thlak danglam ta bek mai ani Rama mi za chu in thlak tanin angai sakna le adwana te chu abo ta tial mai nai chu latial tialin ama tan pui chu phorit ang mai hian angai ta hiala naw te la chu Arizona a an room lo chuan piangin Rama chuan poisa emo ama biak po theina tor engma no chialo chuan akal san ta dei boka nai chuan na ni telawin official document pakhat ma ani lo ba ka in ngana momal tak nei lo chuan naw piang himne chuan kalsan ani seita a chumi ni ban chuan a phapa ne na anun kho chwa ve theinan a mo ang na niam te lo po thalu tok lo chu a thok ve ta no nowa atlang puin hetiang na hi chu na pui tling le official tak ani lem lo bok ne lekha pui mo po an ti ma tam lem lawa chutian chuan motel man tlom tak tak lekha pui mo tlem te ngai na le mimal chanchin an zo bak lem lo na chuan an om kwal ta thin ani he mai ba ka nai chuan police a hlo wanga ombo char char ani lo thole azana awang zo ka mi bo chui tamai ani thu a sei boka tin Rama ne na anin karte a ombo nuwa fa ani ti le alandan alem tak ema wanga an za pui thu te a hole ni chuan a chung kwale an khotlang te pu ina an dema an nui zat a hlo ema wangin le an pom le do kher po arin lo wangin ho chu thil ol sam taka chuan angai talawa ti chuan kumsang ni somni kuma khan New Mexico chuan in son le in na a mol sam theinan midang ming le an ni na te a ho hnuwa lem chang chun zomin pun engama chen hnuwa Colorado chuan a le ta a anun ngai a ming lem le ani na lem manga na thok zain anin son kwal reng ta thin alo ni ti chuan poisa tho chwale a khopa en kol lama che a ri ro chu a pe chhauta a chota a hlo mang chuan chole an om na man te an ni tin ma mo te chu a poshuk thei ve chok choka ma se chuta po chuan a na tho pui te chu a kom tlang ni lo ba ka a nei do mia lo thong tin thil chol le thil pui mo lo chuan to ma po chu be chem ngai lem lovin hospital le sarkar office te ani na tik tak pho lang thei tur document ngai na mun te chu a nei do mia lo boka
chutiang chuan pawn lama in hmu satlia atang ringaw chuan anina an phol an thei hi a ring ngai lem lo sarkar thil poimo hrim hrim le hospital bil te la deuh deuhin thian alo kom tam lo bawk nen ngawi renga nun an hman chuan man chhuah ani chu a ring lo hrim hrim a nima sila a hna thawna hmuna khan a pasal hlui a rar khan hmu in a hrit a si thil pakhat le poin anon chu a ti chhebek thei ni ti chu hre chhuakin a bibo zui le ta ani a mai ro chu police lam chuan na ye na thawna le khapoi mo mumal tak chu an hmulo awangin a thawna then khate chu tho an zot fia le taringo ta chuta an suidana chuan na ye chu no fel le zaidam thokrim tak ani tholo soihlamin mi abiak tam lo thole mi in an biak po a rol tok lek le apoi mo chin ba ka a chan ngai lo tho an suya chu mai ba ka then khate chuan na a tho lai emo break lai te po in a fa pa chu abul hnaya a om tir reng thin tho an sei hiala hei hian a fa pa ven him a du zia alan tir chang hle ome emi hnuwa hian detective lam chuan na ye chu rama ana akal sa hnu po a chungte abiak ngai lo chan chu an han chot le a chuta a soidana chuan a tira chuan a thil ti awanga shemna le za na te a ma chon ngam lo bang ni in a soya ma se hun a kal zela rama om to lo hnuwa phei chuan a chungte bula in soi fianga ina a shedonin a shedalawa a reitel tel hnuwa a chungte biak chu a har satial tial tho a soi bok ani te chuan police lam chuan a kal bo ma a an chung ko borak an hria theinan nai pasal hlui adra chu an je chang le ta a an no pa in kar tha im pot in thak na te a thleng thinim ti te le nai ta na kal bo du ngoi ngoi na tur thil awmim ti da chu an thil hria du ani le ta a nima sila adra ra chuan an no pa in kar chu thate chem lo ma se in nat emo a thu hnoya da a du du dan anga om tir ang che chu a tum ngai lo tho a sei ve le a te chuan an chui chen hnuwa a thu soi kal thei thil mu chho chu an nei te lo bok ne ani po nai bo na chung chang a chuan in nam hnoina ani lo ti chu an nem nge sui le ta ani te chuan investigator ten nai a chan chin chu uluk taka an ngei to sui lai chuan a fa pa po chu an je chang ve le ta ngala chuta chuan a fa pa chu a hrisel tha in potlak na imo har sana ani omin alang lova in anu pula omcho nuamati in nai po chuan adot le ti a hria theya nima sila no pang thanle na zo zo an han ngei to le chuan nai tinu fa chuan nun hetle momal tak an nei lo ba ka in son kwal ring chin in he sowa lo pek na an thoka chumi ni wan chuan nun het lo le momal lo tak chu no pang thanle nan chuan a thalo hle nia an cha da wangin tunei tu te lam chuan an ngai puimo ta hle maya chuta chuan no pang chu a thang lian che langa zirna te mi biang biak na kong le midang ne na in pole nun ho na konga thleng ngong anei the wang ani a eng ang po in lo hrisel tha in dam lo na nei lo ma se dam do ina in check up lo rimot po chu thalo hle in an shibok ani ti chuan no pang om dan tur le nai om chel da tur chu kot kota ain ngat ve ta a chuta investigator te chuan nai pui khoi ber chu a bo na a lem a chan na le midang ni na hmanga na a thoa a bo char char na kha ani maya ruk ruk emo pui khoi na lian tak chu ani lem chang lo ni nan suya chuti rol chuan investigator lam chuan nai hne na chuan a fa pa chu kong tam zo ka om dan tur ko tina a rel tur tho shilin nai chu alung nur te em maya a fa pa a hmanga em chu an lak sak mai the ni ti a hriat no chuan a riru amang ang tak zet ani ber chumi ni wan chuan a pasal hlui a jar a chuan a pui the nge be sein biak po atum ta ngala hei hi an mu let nuwa anun hlui mi te pole atum pai khatna ani nge ani te chuan nai le a pasal hlui chu police station a interview na room a chuan anin huta a detective lampo chuan rala tang hian lo thlerangin nai chu a chau mel le ba ka angoi ba ma chuta nai chuan a thil ma chun song song tu chu a pasal hena chuan suin hun rei tak tak na a tho tho te anin sun kwal reng thin dan te a fa patana du ang taka hun anei lo dan ti le a fa pa ina a por khop ai lo hlawa ai tlem thin tu te thleng chuan a soi da beka in heng thil a soi lai hian pangai taka omin hluk sop lo sham sham atum ani bera eti lai mek hian a pasal po chuan
uluk takin athu sei de chu longai thain makti mel po apolem lawa nai thu sei chu apot chak theklo ngoi ring hian alongai thlaringot mai chute lai mekin investigator lam chuan DNA test kal tlangin nai fa pa chu Rama Patel nebada a poral to nge ni de chu a chachwak le ta a hei hian nai chan chin chu ran pholak ta yen adra chuan no pang chung changa chuan inrol na tur ani to lo ani bera ti chuan thil pahnih chia chuan insolving zuin nai chu midang ni na ho awanga shem to le no pang ma hon chu ani tamaya chuta no pang chan chin chu an en nun le chuan a resel thabiau na a nun nget ani lawa anu ne na anin somna chu a nget emema ma se chu chuan a hon chu a thalo zongin a hong theidonin an cheta a hewang hian no pang chuan guardian pa ngai le in nga an tlak tak nei se an ti ta ani ti chuan nai chuan a pasal atara chu a fapa guardian ni tura a tu tho soi ngalin a pasal chu mi ngit le in nga an tlak tak ani thote a fapa a pek ngai lo nun ngit le momal tak a pek thei tur thote asuya chumi hnuwa chuan a pasal hlui atara po chu uluk taka lo in ngei to in no pangta na thabel tur ani don chuan ti in a guardian ni chu a hnel shan tabik lo ne custody process a chuan an da lu taria hemi no hian lawyer chuan court lekha chu pe filin hearing an nei le a chota prosecutor chuan a bodona until ro man de chuan police tha a de hekin thudik lo thedara a puta a tin midang di na manga non chu dan kal tlat ani thote soin a hlo thona awanga a thil ti vek ni ma se chu a thil ti de chuan dan apal zama a chung te shil haile rilru na takin asiamani ti tar langin shemnge a phu tho a seita a ma se nai prosecutor chu ron tong chhuak vel in nai pui khoina chu dan kal ni se sen a chhuwa lawa nun na ala lawa swalian tham tak ani lawe ati ve tla thunga te chuan cha chuan oluk taka angai to hnuwa chuan nai che dan chu tumreng wanga pui khoi a yin aril ro le angai to na za na le khotlang zel din dan tur ngai to awanga ati ani thu asoya chutian chuan pol le lam a buk ton hnuwa nai chu kum khat chung tan ina om tur shim ni in a chwa hnu kum khat chung chu en thak reng ani don thu le counseling te don tier ani don thu te dan hnuaya ti tur trol ang te chu ati tur tho asaita ani chumi hnuwa ko chuan a fa pa chung chang po chu ngai to chun som le in chuta chuan nai pasal hlui atraran nun nget tak apek thei do na bang khan agar jian ani soita a chu mai ba ka nai nen po a in biak po phal sak ni in tlo po an phal sak ton boka chumi ni ba chuan nai po chuan sheom ti tak chung le ril ru na tak chungin ko ro le na chu apom be ta a chuti rol chuan a fapa apek thei ngai lo nun nuam mumal le nget tak chu anei be thei to do na bang chuan alo me me ma courtroom a chho san don chuan a pasal hlui adra chu hamil sevin ani po chuan alo en be boka chuta an mit menga chuan in huat na emo in elrel na motor om lo ve be na in hmang hlia na emo in thlak hlir reu na motor po chu om chong lem lo de chuan nai khe chu khar ani ta a thu de khai chwa vek to ni ma se mi tam tak te chuan zo na an na nei tho thung chuta chuan mi pakhat bo na phena thil dang lam tak mai lo in phum ro in mi zong zong in thi to a an ngai chu kum nga hnuwa nungdamin an hmulet le ta chu ni a ni ma sela ama ang khan thil chu om thei to lo mi padang fa pa in chu a fa la chu a pasal hlui en kol tura rel ani suya an chan chin hi hote angin lang ma se a boy chu rupian mai ani na taka chuan nai khe si a chen fil ni to ma se a chung te a biak takin a pasal thinunga chuan natna kum khwa tan ser nung an hu chia sakta ani ole khati song kha ton chuma kan case ngai thla khole the chu alo ni le ta a he case song changa in ngai dan te comment section lama in no soi be le chho don ya